Video in tunah hian tlangval in to delh Sangpuia in thla kan la mek a ni. Hei lo chei lo chei nalh tawh khawp mai a, he lampang phei chu gift box te nen lo tuam nalh a, khi khi decoration khi a hma in ka la hmu lo thil thar deuh nge ni hei ka hmuh loh chhunga lo chei. He lampangah te hian a Christmas tree hi ahh hei chu North America vel Scandinavian vel a niang vur tlaiin a bawh nasa khawp mai. He lampangah te hianin painting nalh deuh deuh te kan hmu bawk a tihian Lo che nasa hle mai. Amah pawh hi ti hian a dum sutin a sam pawh an lo zuah a, sam te pawh kha tih aw a tih phet thei lo maw a hui thei deuh hlek lo maw. Lo ti nalh khawp mai heng hi inchhung decoration a nia he lampangah hianin a keyboard te a thlalak. Tar te umm wallpaper te pawh saw Paris lampang te Big Ben te in fanpui nasa a niang umm hei hi a choka lam thuak a ni. Pickle te lah chu an bei nasa mai sia eng eng pickle te nge ni hei hmarcha te mautuai tih lampang te emaw ni. Vei nasa khawp mai umm helai hian interesting khawp mai en leh lawk teh ang hei hi Kolasib a Kolasib chauh a ni lo ang Mizoram a ahh TMB awm hmasa pawl te pawh a ni ang tun hma eighties seventies lai vel bawr ami a ni inchhungkuan unau thlalak a ni. Khep khep mai a thlalak hlui helai hian an lo tar a, hei tak hi chu pi leh pu te an ni ang.